akan hian zu zuar lo akan hian zu angola vei lo akan hian edik lo akan hian tu nu ma awi re lo khang zong zong khati se khe va ka ngai don lo alang sar lo sual lang sar kan buai pui lui loi lai hian lalpan alang sar lo thu ruk mai thei hi khe chuak vek turin min ti zok ko ran poron theng phave lo te ti har phet kan tum lai hian ko rana ron in mangam lo khopa sual lang sar te kan vei em lai hian ko rana kan in mandal mia lo rong bol tu kan ni po dal chuang lo sual thu ruk phum bo thei te tham kan kol hian min ti chao ni kan che thei lo reng reng lo he sual thu ruk a te tham hi hei hi khe chua angai zo akan hi ti tak tak son sipai ngat ni o ral do mi ngat ni Israel tana do pui tu ram lua tu ra tho lok em kha sual te tak te lo ti tu khan kat a te tak te kan ti na chana chumo a thu ruk thei kat akana sual chu chuan Israel fa te zong zong ka tui angina ti nem vek ni kan vei sual hi a vei om lo ka ti ani lo sual lian tham hi amai ro chu rong bol tu te na alang thei sual ti mia si lo wa eng rong bol na ma kan chel dan si lo kan tin lung chung ril khu ta puanin chunga po lei nuai kan juk thu ruk thei sual te tham hi u nau tu i khe chua kang u i ti bora lang u i chuan kan ne le mayang ai khuan an bei hi bo an zuam o masin